Mizo Idol season 9 an than le ma jong he chu cham ringa hian Mizo Idol hi cham ka ring da utlat tuna Isaiah Tangkhan I ming ron lo phua don tai la chu Vandal Neihpuii Nilowin Vandal Zaipui kati ka ringa chang chu chung lam hian a Zaipui che ang katia tak takin zanina khan mi lo mu phalo mai the TV a chon lang mai thei ka thalawa hey competition ania hla hi ka feel lu tuk chuan ke chu mai mi chinga feel tu chi kania a hot chi ni lo chu nang ma za ya chi khan mai mi chingin ka ngai tha chuan arawi sak chua je ke ma rian na chu izai so le so lo po ka thalo izai kha ka enjoy izai khan ka cheng top khatianga bin siam thei kha chu special ka ti kan chung te ang ka soi char char don che ni o ka lo me ani lo han ti le kha arem to don si lo ti ro sha pui tu khan tam to sia em poni se izai chatak zeta kan en dik tu te po kha an lo la chiang de ni chan an mit tui kha an nam ve fa pin ka ring adik em sa ming te